Best Collection Mizo channel thlirtute chibai vek ule. Vawiin hi Sahmul phah thla ni kua nilai ni a ni a, tun tumah chuan Pu Lalhlira thuziak kan chhiar dawn a, he channel Best Collection a tih chhuah atana a ziah a ni. Burma ram chhunga Zofate dinhmun hi kimchang takin hre vek lo mah ila, a tlangpui chu kan sawi thei maina rinawm a, thiam ang tawka sawi kan han tum dawn a ni. Kei hi Burma ram chhunga khaw pakhat, hmun tha khua pianga seilian ka ni a. Kum sangkhat zakua sawmkua pawka kum tawp lam vel atang khan Zoram lamah hian ka hnam bet ta riau a, thlang tla hnuhnung te pawh min ti thei ang chu. Heng te a nih avang hian kan tih leh an tih te hi ka hman pawlh leh thin a, min lo hriat thiam erawh ka beisei. Tuna ka awmna khua hi California mipuite ang maiin an rilru a zau va, Ka fel lohna te min hriat reng sak lova, ka thiam loh min zirtir zel bawk a, nuam ti takin vantlang mak pa ang maiin ka phe vut vut reng mai a ni. Burma ram chhunga Zofa te khi engtia lo chawr chhuak nge an nih tih leh mahni hnam lehkha, Mizo lehkha hi engati nge an ziah dik loh tih te, engati nge khawthlang lam hi chhak lam an tih tlat tih te hi sawifiah kan tum dawn a, Hetiang sawifiah tur erawh hi chuan a bul ret atanga kan sawi erawh a ngai thung ang. A hmasain Burma rama Zofate khi engtia lo awm ve nge an nih tih hi sawifiah kan tum dawn a ni. Kum sangkhat zaruk, sangkhat zasarih bawr vela Mizote thlang tlak runpui a thlen lai khan Lusei hote chu thlang an tla fai deuh vek a. Lusei hoten thlang an tlak hma khan Falam, Pawi khuaah chhiah an chhung thin a. Khatih lai khan Lusei ho chu an ṭan hmun a phet rih deuh an ṭan hmun a phet rih deuh niin a lang a, khua an run pawh hriat tur a awm meuh lo. Chutih rualin hnam hrang hrang ten Lusei ho te nunphung kha ṭha an ti niin a lang. An bul hnaia awm kha nuam an ti em em a, tuna Zo nun ze mawi kan tih tlawmngaihna te, hmeithai leh rethei ṭanpuina kawngah te hian an thlakhlelh awm ve a nia nge. An chheh vela hnam hrang hrang ten an bel nasa em em a, Lusei tawng thiam an awm nual a, hnam thenkhat ten Lusei tawng chu an hmang hlen ta bawk a ni. Chutia Falam khuaah Lusei ho ten chhiah an chhun thin chu Halkha mite chuan an insik ta deuh pawh a ni mahna, thlamuang taka an mut hleuh hleuh lai chuan an run ta thut mai si a, ṭanhmun siam rem turin khawthlang lamah an pemsan ta daih a ni. Lusei thlang tla te chu hnam chi hrang hrang ten an zui thla ve zel a, thlang tla lo Lusei tawng hmang hlen ta chhungkaw eng emaw zat chu Tiau lui chhak maiah khian an awm nual bawk a ni. Sailo lal te kha an rilru a zau khawp mai a, hnam hrang hrang ten an bel a, hnam chawm emaw, an hmelma hnam pawh ni se, kut suih meuh a saphun an duh chuan an pawm mai zel a ni. Kan hriat angin pi leh pu te hun lai khan an indo nasa em em a, Vai emaw, kawl emaw, an do thu hriat tur erawh a tlem hle thung. Zo hnahthlak zinga mi tawng dang hmang te nen khan an indo nasa em em a, chu bakah Sailo lal leh Sailo lal te ngei ngei pawh an indo nasa em em bawk a ni. Chhim leh hmar lam emaw, chhak lam leh thlang lam tih te in an indo thin a. Ramri atan luipui emaw, Kawng dung te an kawk mai thin a ni. Chuti taka indo chung pawh chuan nupui pasal an inneih pawlh reng tho va, silai fung khat vang chauh pawhin remna ui an tan leh mai thin bawk. Inrun leh indo reng renga an hman hlelh lai chuan Zoram chu chanchin tha engin a rawn chhun ta a, indo lam chu bansanin kaikim lawmman lam chauh an ngaihtuah ta a, Kar lovah Chin Hills ram pawh chanchin thain a rawn chhun eng ve bawk a, indo lam pawh an ngaihtuah ta bik lo. Chin Hills ramah chuan indo buaia an buai hnu lawkah kohhran buaiin an buai leh a, Zoram lam aia nasa daihin an buai a ni. Rindan a hrang a, hruaitu nih inchuhna nen inhmuh thiam lohna bawk a thleng leh ta a ni. Hnam hrang hrang leh tawng hrang hrang a tam em em a, biakin chhungah mahni hnam tawng theuh hman an duh bawk si a, kohhran a piang ta theuh mai a ni. Hengte a nih avang hian Pu Hrang Tinhria Vakhiangte Ngawn hnam Lusei tawng hmang thin. A kawite chuan sangkhat zakua 12 kumah chuan Falam bial chhuahsanin Kawlphaiah Miohla khua an din ta nghe nghe a, hengte hi Lusei tawng hmang thin kawl phaia lut hmasa ber te an ni awm e. Kan pi leh pu te chu sakhuana awmze neia an nun tak hnu chuan an ngil nei ta hle mai a, An bianga bengtute hnenah chuan lehlam pawh an dawh ta zel a, an duham ngam tawh hek lo. Khawvel sual tlantu chu a lo kal leh nghal mai dawn emaw tiin he lei hi chatuan ram a tling lo tih hla an sak khum a, vanram chauh an ngaihtuah a, khawvel mite chu an hmu khawro hle tawh mai a ni. Khawvel hi hmangaih suh ula tih a nih avang maiin khawvel ramri khawvel ramri lam an hum Khawvel ramri lam an humhalh peih tawh lo va, amah zawkin khawvela hmangaih avangin a fapa mal neih chhun pawh a pe tih lam kha an theihnghilh a ni mahna. I puan laksaktu hnenah chuan i kawr lak pawh hnial suh tih a nih avangin an ram neih chhun nektute pawh chu an en liam mai mai a, ramri chungchanga an thahnem ngaihna a tla hniam nasa ta mai a ni. I rah chin apiang i ram a ni zel ang tih chu thlarau lam thil chauh niin an hre deuh te pawh a ni ang e. Heti ang a nih mek lai hian vanram kai ve lo tura an ngaih Buddhist ho leh Hindu ho ten British rem tihna hnuaiah zo hnahthlak te chenna ram chu an hawlh phel ta ruah mai a. India rama mi chu a hmingah Mizoram an vuah a, Burma rama mi chu Chin Hills tih a ni ta a. Keini Mizoram leh Chin Hills ram mai ni lovin Manipur leh Naga ram te pawh phel darh a ni ta a ni. Phel darh la awp bet rawh tih te chu a taka tuartu te kan ni ta a ni. Kawl ho leh vai ho hian an duh duh danin min mau sam a. Tun thleng mai pawh hian Assam ramri chungchanga kan buai reng ang deuh hian Chin Hills ramri pawh khi Kawl hovin an nek ve reng bawk a ni. Ramri chungchangah hi chuan keini Zo hnahthlak te hi nek Keini Zo hnahthlak te hi nek kan nuam viau te pawh a ni mahna. India ram chhungah Lusei te chenna ram chu rin luh a lo nih takah chuan Central sawrkarin Zoram hmasawnna tur chi hrang hrang a ngaihtuah a. Kar lova Aizawl chuan kawl phekhawn var an chhi eng ta un mai a. Aizawlah chuan thlakipa hlawh la an awm nual tawh a, thingtlang pa te chuan an it thei em em a. Kumpinu chhiahhlawh kuli hna pawh kha an it thin em em a ni. Chutih lai chuan thingtlang khawte te chuan meichher engah lehkha an zir thung a, an retheiin dam khawchhuak tur pawh khan an bei fat fat a, an hah thei em em a, an dam chhung kum te pawh a rei lo hlawm hle bawk. Mizoram hmasawnna tura sum rawn kengtute reng reng khan Aizawlah bawk an lei baw leh thin a, thingtlang mite tan dam khawchhuah ngaihna a awm ve thei meuh lo va ni. Hetih lai hian Burma ram sorkar pawh a insingsa ve mek zel a, defence lam tichak turin sipai an la mup mup mai a, Chin Hills atang pawhin zo hnahthlak te pawh an han tang ve nual. Reiloteah rangva in an chih sup sup a, chungte chu Mizoram khaw hmun hrang hrang atang te hian a hmuh theih a, an it thin hlawm hle. Chin Hills ram atang chuan Kawlphaiah an pem pheuh pheuh reng bawk a, hnam ang zelin khua an din hlawm a, Sangkhat zakua 14 kumah khan Mizoram hmun hmeltha khua atangin Pu Hranghlira te chhungkua leh Pi Zathangvungi te, Chawnchhim khua Pu Rinlova te chhungkua te an pem chho va. Sangkhat zakua 22 kumah chuan Mizoram Bawngchawm khua mite leh Champhai khua miten Kawlphaia pem chho an rawt ve bawk a, Pu Sapchhawna Hmar an ti a, a thenin Pachuau an ti bawk. Pu Sapchhawna hovin chhungkaw riat zet an pem chho ta bawk a ni. Anni ho hian Tahan khua an han din ta a, Phaizawla an han awm ta chu nuam an ti hle a, duh tawk tawkin ke thiah nen an kal ta mai thin a ni awm e. Zoram lama an chhungte leh an thenrual tha te an sawm chho ve zel bawk a. An tu leh fate inhrang chang ta te nen kum rei lo teah in zah dawn chu an tling ta mai a ni. Mizoram bakah Manipur lama tangte in pem chho an awm zel a, khaw thar an sah belh zel bawk a. Sangkhat zakua 55 kum a rawn thlen meuh chuan Tahan khua bakah in 20 vel lek lekin Mizo khua chu awm ta nual a ni. Pawihte sumdawng bel lam zuar a rawn kal ten Burma sorkarin sipai an la zel dawn a ni. Chin Hills ah chuan rangva in vek kan nei tawh te an han ti a, Anni ho hi Mizote ai chuan sumdawnna chang an hre hmasa zawk a, Pu Chhurbura hun laia ta tawh vawiin ni thleng hian an inphur bawr em em reng mai a ni. Helaiah kuli mai mai pawh hmuh taih ai chuan sipai ni a thlahlawh neih phei chu tiin Zoram hmun hrang hrang atangte hian Burma sipaiah an han tang ta hlawm a. Burma sipai atang tur hian ka pu, ka nupa pawh rual lungkhua atangin a han kal ve a. A hnuah phei chuan a nupui fanaute bakah a naute chhungkua nen chuan an pem chho ta nghe nghe a. Khualzin vei vak te leh sipai chhutri a rawn hawng te chuan Kawlphaiah chuan kum tin thingtlang lo nei a ngai lo va. Leilet phaizawl ṭin khat hmun lekah pawh buh phur 200 te a thar thei a, buh an tuah ngai lo va, hlo thluah a ngai hek lo. Buh leh tuah thing an phur ngai hek lo va, bawng tawlai lirin an phur vek mai a ni. Buh chu sumah an deng ngai bawk hek lo va, buh deng khawlah an thun a, a fai sa in a lo chhuak mai a ni. Tui kang nghah ngai ve lo va, an in bulah tui chhun chhuah an nei theuh bawk tiin an han sawi vel a. Sangkhat zakua 56 kum tir lamah khan ka pu, ka pa pa te chhungkua pawh Seling khua chhuahsanin kawl phaiah chuan an pem ta nge nge a ni. Tin, sipai a han tang te hi an awm hlen deuh vek a, A tlem zawk chu Mizoram lamah an rawn kir leh bawk. Chung sipai a han tang te leh Manipur leh Zoram hmun hrang hrang atanga pem chho te thlah chhawng zel te chu kan ni. Tahan hi Mizote khawpui a ni a, Tahan khua atanga hmar lam zelah Moreh khua, Manipur thlengin kawngpui dung a inphah phei zui mai a, chung kawngpui kamah te chuan Mizo khua dang te chu a awm deuh ber. Khua a rei ang zelin kan lo inthlah pung ve zel a. Chu bakah Zohnahthlak tho tawng dang hmang thin chhungkaw tam tak ten Mizo nihna hriain Mizo Society an vuan ve zel bawk a. Burmese dik tak kawl hnam te pawh Mizova an chang nual tawh bawk a ni. Heng te kan nih avang hian Mizo te hi kan pung chak ve hle a. Chhangchhiat erawh kan chhangchhe ta deuh niin a lang. Eng emaw chang phei chuan kan al hneh lo lek lek thin a, kan awmna ram kawl zia tam tak kan la ve bawk a. Vai ho chuan kan ti ang deuh tho hian kawl ho chuan kan ti ve deuh sek bawk a ni. Heng te hi Burma rama Mizo te bul lo in tan dan chu a ni a, kut hnathawktu kan ni deuh vek bawk a ni. Kristianna leh Mizo tlawmngaihna erawh kan vawng nung zel a, Hei hi hnam dang ten min thlamuanpuina chhan pawh a ni deuh ber awm e. Burmese dik tak Buddhist sakhaw be ho phei chuan Mizote hnai vaia awm kha nuam an ti thin hle a, a chhan chu thihna a thlenin kan intawrhpui a, rethei leh pachhiate kan ngaihsak a, sakei pawh hrang mah se a huhovin kan bei mai thin a, ramhuai ṭihbai awm tak tak te lah chu kan Pathian zarah kan hlau bawk si lo. Chu bakah an Chu bakah an fate kaw chhunga mi pawh kan hnawh chhuah sak hial zawk a. Heng te a nih avang hian Mizo te hi min huphurh ngai lova, min thlahlel em em zawk niin a lang. Hetih hun lai sangkhat zakua 60 bawr velah phei hi chuan sakei leh sa hlauhawm tak tak te an tam bakah ramhuai sual pawh an la tam em em bawk a ni. Keini Mizo ten kawl phai kan tih ber chu Tahan leh Tamu khaw inkara phai phei khi a ni deuh ber a. Hei aia kawl phai zau zawk chu Tahan atanga chhim chhak lamah awm thung a. He phai zawl lai li atang te hi chuan tlang reng reng chu a hmuh theih meuh lo va ni. Chung chu kawl ho ta vek a ni thung. Kan awmna Tahan phai phei pawh hi a zau thawkhat hle a. Tlang hnai ber bul thut thleng tur pawh hian kan kal chawhma thak zel a ni. Changel zawl leh hmun tha khaw inkarah tlang sang a awm ve thin a, chu pawh chu cycle a mihring pakhat phur chung pawhin kan lawn liam thei zel tho va, chu chu tunah chuan an nawr zawl vek tawh leh nghal a. Kawng kawi awm chhun te leh mual pawng awm chhun te chu mawi kan ti thin hle. Hengah te hian thla kan la fo thin a, Tahan phai pheia sei lian tan chuan khawvel hi phai vek ni mai hian kan hre ve thung a ni. Chu phaizawlah chuan chhim leh hmar hawi zawngin kawngpui chu ngil takin a inphah phei a, KM 30 vel zet chu ni awm e. Khaw chhak lamah tlang dung a awm a, khaw thlang lamah tlang dung a awm bawk a. Chhuah lam tlang dung aiin tlak lam tlang dung chu a sang zawk daih a. Tlak lam tlang dung chu Chin Hills ram hi a ni a, Silchar atangin Mizoramah kan hawng a, phaizawl nuam tak tak tlan pelin tlang ram chhengchhia ah kan lawn tan a. Chumi chin chiah chu Mizoram a ni ang deuh tho hian Burma ramah pawh tlang ram chhengchhe chin atang chiahin Chin Hills a ni ve bawk a ni. Chin Hills tlang te hi an sang em em a, Champhai khua te hi an zuk bih ngur ngur thin a ni awm e. Chin Hills atanga khaw chhak lama awm ta han kuam phei chu a hniam leh zual a. Khaw chhak lam mah ni se a hniam zawk avangin Tahan lama kal tur te chuan Tahanah ka chho dawn tih kha a rem chiah lo ve bawk a ni. Tahan phaizawl kan tih, Kali ka baw phai phei hrim hrimah hian leilungah ni chhuahna lam a hniam zawk tlat a, a hniam lama kal tur ten ka chhuk dawn emaw, zu chhuk rawh tih chu tawng dik lo a ni bik tlat lo. Phaizawl pawh zawl mah ni se a in level thei bik tak tak lo va, khawthlang lam ni tlakna lam chu a sang zawk vek bawk. Lui tui pawh ni chhuahna lam hawi zawng vekin a luang hlawm a. Chhim luang emaw, hmar luang pawh awm ve thin mah se, lui mawng lamah chuan ni chhuahna lam hawi zawng bawkin a luang leh vek a ni. Hetiang hi a nih avangin chhuah lam hi tla, chhuah lam hi thlang lam kan tih phah ta a ni ber e. Kan chhuk chho hman dan hi a letling niin min hria a, Zoram atanga pem khawm kan pi leh pute hman dan ang thlapa hmang ve kan ni. A nihna takah chuan Mizoten chhim leh hmar, chhak leh thlang an hming kan phuah dan hi a dik tawk lo zawk niin ka hria. Mizoram chhung chauh kan en chuan a dik lohna awm hran lova, Champhai khua aiin Mamit khua a hniam zawk daih a, Mamit lamah ka chhuk dawn tih hi inhmeh thlap a ni. Mizoram atangin Chin Hills ah kan zin dawn a nih chuan Chin Hills ah ka chho dawn tih chu a la dik zel a. Chin Hills leh Mizoram atang hi chuan Tahan khua hi a hniam zawk daih a. Chuvang chuan sawi thiam a har ta thin a ni. Mizoram chhungah hi chuan ni chhuahna lam chu a sang zawk deuh vek a, Burma ramah chuan a ni ve tlat tawh lo va. Burmese ho chuan khawchhak lam kan tih ni chhuahna lam hi hma lam an ti a, khawthlang lam hi hnung lam an ti leh mai a, khi leh khu tih khi an nei ve lo a niang. East leh West pawh hi chhuah lam leh tlak lam chhinchhiahna hming mai niin ka hria a, Khi lam leh khu lam suihna a nih hmel loh bawk. Hualngo ho te hi chuan Zoramah ka suk ka so dawn an ti mai thin a, hei hian a fun kim ang reng hle a ni. Tahan khua atanga Mizoram kal tur ten Mizoramah ka chho dawn an tih thinna chhan chu Tahan khua aiin Mizoram hi a san zawk vang a ni. Tun hma deuh kha chuan Zoram a zin tur ten tlang ramah ka zin dawn an ti deuh kher thin a, Phai kuam atanga tlang rama zin tur ten tlang ramah ka zin chhuk dawn ti ta sela a dik lo hlei hlei zawk dawn tlat a ni. Mizote chuan chhak lam tih leh khi lam tih hi ni chhuahna lam sawi nan kan hman bakah hmun sang lam sawi nan kan hmang tel tlat a. Hei hian thil a ti buaithlak zo vek a ni. Chhim leh hmar, chhuak leh pil tiin an hming te hi phuah ila chuan kan tawng sual reng hauh lovang. Kan Mizo tawngah hian hmun sang lam apiang chu khi lam kan ti thin bawk si a, tlak lam pawh ni se a san zawk avangin chhak lam kan tih hlen phah ta a ni. Chutiang hmuna seilian kan nih avang chuan ram danga kan zin nikhua thleng pawh hian chhuah lam chu tlak lam kan ti chhawm zel ta niin a lang. Mizo lehkha ziah dan. Burma rama Mizo ten Mizo lehkha kan ziah thiam lohna chhan chu eng dang ni lovin kan thiam loh vang a ni ber a, thiam ngaihna pawh awm lo reng a. Nitin school ah kawl tawng vekin lehkha kan zir a, English pawh kha kawl tawngin kan zir lo chauh a ni. Ingalei tiin kan zir mai thin. Kawl tawnga tawng theih kha kan thupui ber a ni bawk a. Kawl tawnga tawng thei lo te kha chu parawn pawh ni se kan rawn ngai lo a ni ber mai. Chutiang khawpa a ram Burmese tawng kan ngaih pawimawhna chhan chu engkim mai kha kawl tawng vek a nih vang a ni. Motor ah chuan dawnin kawl tawng a ngai a, dawr zawng zawngah leh bazar ah thil hming zawng zawng kawl tawng vek, office leh damdawi inah te khawlaiah nen lam kawl tawng vek a ni a, kut hnathawktute mah ni ila Hlawk zawka buh thar theih dan zirtirtute leh inkawl tawng bawkin an sawi zel si a, kan pi leh pute kawl tawnga mi ka mak hre lo hote tan phei chuan a bang bo theih hle. An tu leh fate chuan kawl tawng chu thiam ngei ngei rawh se tih kha an thupui ber a ni ringawt mai a ni. Kawl tawnga tawng theih chuan sap tawnga tawng theih aiin lukhawng a nei thui zawk a, Mizo lehkha ziah thiam ringawt aiin a chhawrna awm zawk tlat a ni. Mizoramah Mizo tawng a pawimawh ang chiah hi a ni. Mahni hnam lehkha meuh pawh ngaihthah hial khawpin kawl tawng chu kan buaipui ta hlawm a ni. Kan pi leh pute khan Bible pawh kha an chhiar ve thei ngawr ngawr a ni a, an fate AOB zirlai ho lah chu an pem chhohpui daih bawk si. Mizo lehkha ziah dan thiam mumal hman lovin kawl ramah khawvel thar an han din chawp ve kha a ni a, Dem chi an ni lo ve. Chu khawvel tharah chuan Mizo lehkha ziah lam reng reng a lang ta lo va, hun eng emaw ti chhung chu an ngawihsan nghe nghe a ni. Kan Pathian thu bawk hian Zofate chu a kai harh leh a, Bible takngial pawh chhiar hlei thei lo nu leh pa an awm nual takah chuan ṭhangtharte tan vanram luah harsat dan tur chu hriain Kohhran hruaitute chu an inhmu khawm a, Mizo lehkha zir dan tur chu an rel ho ta a ni. Kohhran bik pawh awm lovin khaw khata Mizo naupang awm zawng zawng te tan Mizo lehkha zirna hun an buatsaih ve ta a, a hun atan nitin school chawlh lai April thla chhung a ni a, a hmun atan khaw khata biak in lian deuh ber te an hmang mai thin a ni. Keini pawhin kum tin thla khat chhung chu AOB kan zir thin a, kum tinin kan kaisang ve zel a. Kan tleirawl chhuah meuh chuan lehkha thawn ziah dan te pawh chu kan zir ve ta a. Hetih chhung zawng zawng hian lehkha ziah dik dan kha kan zir ngai hauh lo nia. Min zirtirtute pawh khan an duh duh kha an ziak zawm a, a sei deuh nia an hriat te kha an ziak zawm lo leh mai mai kha a lo ni a. Min zirtirtu ka pa pawh a pem chhoh khan kum riat mi chauh a la ni. A thiam fumfe hman bik lo va ni. Hetiang tho hi khaw dangah pawh an ni ve fur a, ziak dik thiam kan awm meuh lo va, a thiam chhunte pawhin an ngai pawimawh lutuk lo niin a lang. Keimah ngei pawh hian lehkha ziah dik chu sawi loh, kan tlangval hnu thleng pawh khan Bible pawh ka chhiar thei ngawr ngawr chauh a ni. Kan nu leh pate beisei lian ber chu piantharna a ni a, Bible chhiar theihna kha an thupui ber a ni. Lehkha ziah dik lam a lang lo. Hetiang te kan nih tak avang hian keini ho tan chuan Mizo lehkha ziah dik ngaihna awm lo a ni. Mizo te kan tlem em em a, hei vang hian Mizo lehkha hmangin story thui tak tak te hi kan la ziak ve duh ang tih hi kan ring pha ngai lo hrim hrim a ni. Ziak ve pawh ni ila tu vak maiin an chhiar peih lo vang a, hmangaih lehkha thawn bak chu Mizo lehkha ziah kan tum lo a ni ber mai. Lehkha ziah thiam lo chung chung khan hmangaihna avanga love letter te kha kan ziak kur ve ngiai nguai a, lehkha thawn dawngtu lengleri te lah chuan chhiar bauh bauh chungin an chhiar nun ve tluk tluk bawk a, mahse fa duhawm tak tak te chu kan hring ve zel tho a ni e. India rama Mizo te hi Burma ram atanga thlang tla kan nih avangin Vai putar ho chuan Burma chhuak min ti a, Kawlphai Burma rama Mizo te chu Mizoram atanga pem chho te leh an thlah chhawng zel te kan nih avangin Kawl putar ho chuan India mi, Zoram mi min ti ve thung a ni. Heng te kan nih avang hian kan chhuahna ram Zoram hi kan pu te ho khan an ngai thin em em a. Dammawh hritlan an tawh nikhua te hian Zoram an ngaih a zual thin tak zet a, an ngaisangin an thlamuanpui thin hle bawk a ni. Kan hun a rawn her chhuah ve meuh pawhin Zoram kan ngaihsanna a reh chuang lo va. Zoram tlangvalin jeans kekawr an hak chuan hak ve hram kan tum a, lubuk leh kekawr tlawn zui an hak pawhin chuti tho, Kohhran leh yma tih dan thleng mai hian kan entawn vek a ni. Chutih rual erawh chuan Zofa thenkhat te hi kan huang a zim deuh thin a, hla tha tak tak thlarau lam tih chak theihna khawpa tha kan phuah thin a, Mahse Burma ram pavalai te tan chuan sak a buaithlak deuh thin thung. Lalpan min ko ta Zoram pavalai te tih leh Zoram dung leh vang tih te, Zoram hmangaihtu Lalpa tih te hi sak a buaithlak deuh thin a ni. Zoram pawn lama awm te hi min phuah kep ve lo deuh niin a lang. Zoram chauh hi khawvel a maw ti pawl kan awm tlat a, chutih rualin chhul khat chhuak kan ni e ti a min kuangkuah tlat tu an awm bawk. Ka vei zawng. Khawvel zau zawk kan thlir chuan Mizo te hi kan tlem zia a hmuh theih a, hnam ropui ni ve tur chuan Zo member hi kan tam em em a ngai a ni. Kan tlem lutuk avang hian kan market area a zau thei lo va, zaithiam hlawhtling bera kan ngaih vanlalsai lo meuh pawh a tlawm tlawm zawngin a kual a kual ringawt mai a ni. Hnam tam tak te zinga zaithiam lar chu ni se zawng nitin second hand a thawn chhuak ruih ruih mai ang mawle. Zokhaw lama hawker aiin Aizawla hawker an hnem hnan awm zawk a, District te nau ho ten doctor kan neih that thei lohna chhan pawh hi an customer tur te kan tlem lutuk vang tho a nih hmel. YouTube lam en tu tur pawh kan tam thei tak tak lo va, kawng engkimah tam hi a pawimawh em em a. Mizoram CM aiin state lian zawka CM te kan hmuh ropuina chhan pawh an tam vang tho a ni. Tam hi intram chhuahna ni lovin ram inrelbawlna economics a dik chuan chakna, intodelhna te, hausakna te, hnehna leh chungnunna te a ni zawk tih hriat a ngai a ni. Kan tam theih nan hma i la zawk teh ang u. Eng pawh ti dawn ila kan tlem lutuk a, hei vang hian thil tih a harsa em em a, kan hlawhchham phah fo niin a lang. Keini ho zingah hian tu pawhin Mizo kan ni duh tia Lusei tawng an hman chuan Mizo an ni mai a, Sailo hnam dik tak pawh ni se Mizo tawng ngai nep a, Bru tawng chauh a hman chuan kan hmu Mizo thei hauh lo niin a lang. Hmar leh Halkha, Pawi leh Paite dik tak te pawh Mizovah kan chang a, chutiang zelin hnam hrang hrang te pawhin mahni hnam tawng thlauh thlahin Mizo tawng kan vuan deuh vek a, Hei hi Mizoram leh hnam dinchhuahna chhan pawh niin a lang. Chin Hills ah chuan an ti ve thei lo va, an hnam tawng theuh chawi len an tum a, hnam leh tawng chi hrang hrang a tam bawk si a. Aizawl aia ropui hmasa zawk Falam leh Halkha khua te khi an tha nakin der a nih khi. Pawi thufingah chuan duham chu channa a si tih a ni a. Mahni hnam bil chauh vulh len duhna rilru hian kan hnam min ti teh zawk thin a ni. Tidim tawng emaw Falam, Halkha a eng emaw berah khian inlungrual thei seng chuan hma an sawn ngeiin a rinawm. Mizo tawngah an inlungrual zawk phei chuan a lawmawm hlei hlei ang a, chuti chuan Zo hnahthlak te kan lian ve zel thei ang. Chin Hills ah khian Mizote film lehlin hi an en nasa em em a, a lettute rin phak bakin ngaihhlut a hlawh. Hnam hrang hrang te khian an hnam tawng theuhin an let hlawm a, Pawi, Paihte, Falam, Halkha leh hnam dang tawng te in an let a. Mahse a tua te mah khian an hnam tawnga lehlin chuan en tha peih meuh lo. Mizo tawnga lehlin tho hian en thin a ni awm e. Khaw thenkhat a pa ho te phei chu an manga ang a, Mizo film lehlin en chu an khap hial a ni. An sawi dan chuan naupang ten Mizo film lehlin an en nasa lutuk a, kan hnam tawng an theihnghilh mai dawn e an ti hial a ni awm e. Film lettute hian an tum ber ni a lang chu sum thawh chhuah a nih hmel a, mahse an chan loh khanah thil ropui tak a thawk chhuak zawk dawn niin a lang. Hetiang deuh hian Mizote hian ṭan la ta ila, kan chheh vela zo hnahthlak zawng zawng te hi chu Mizovah kan chantir thei anga hnam lian ve tak kan siam a ni mai tur a. Mahse chutiang chu a ni ngai lo va, Mizova chang mek, pai chung chung pawha Mizo tawng hmang ve chang chang te chu kan nui ta thin a, hei hi Zo hnam than tikintu a ni fo a ni. Mizote kan tam theih nan fa neih hnem kan inzirtir a, zirtir chungin kan inbrek zel bawk a. Mizova rawn chang mek te tal hi chu i nuih sawh lo vang u. Mizo kan tam phawt chuan eizawnna kawng tinrengah kan hlawhtling anga sorkar hna thawk kher lo leh Contract hna thawk kher lo hian chhungkaw din chhuahna tham a awm ang a, chu chu kan hnam leh ram chungnun ve theihna tur zawk niin ka hria a. Lusei tawng hi keini zo hnahthlak hote tan chuan kan English ve deuh em ni ang le aw a tih theih a. A chhan chu tun thleng mai pawh hian Chin Hills a cheng zawng zawng te khian Mizo tawng hi an hmang thei deuh vek a, a hmang thei chiah lo pawhin a awmzia tal chu an hre deuh vek a ni. Chutiang deuh tho chuan Manipur lama zo hnahthlak te pawhin an hmang thei deuh vek a ni. Hnamah i chiang ang u tih tawngkam hi a fuh chiah lo niin ka hre ve bawk a. A chhan chu Chin Hills a hnam hrang hrang te khi anmahni hnamah an chiang em em hlawm a. Mizorama hnam thenkhat te pawh hi an ni tho mai. Heng te hian anmahni hnamah an chian em avangin an hnam tawng an hmang lui tlat a. Hei hian englai mah a ropui lo tur hnam te nau ho min ti luhlul mai mai niin ka hria. Haw u, Mizova i chiang ang u. Lusei duh lian tawng chauh hi i hmang ang u tia kan insawm a ngai zawk a ni. Mizo tih hi hnam hming a nih loh zia te sawi nawnin hnam hrang hrang te inlungrualin Mizova kan inchhung khawm a. Chungte chuan duh lian tawng hi kan hmang ta theuh a ni tih hi sawi fo ila, chuti chuan hnam lian zawk kan siam theiin a rinawm. Ti hian ka sawi ve thin a, tawng hrang hrang a tam lutuk chuan inlungrual a har a, hlawhchhamna bul a ni tih hi chiang takin kan Bible-ah ngei pawh khan kan hmuh kha. Mihringte chuan thil lian leh ropui tak, nunna tam tak humhim thei tur khawpa sang Babel in an sa a, an sak puitlin theih lohna turin mihring chu Pathianin a tawng a ti hrang ta a tih a nei a. Hei hian tawng hrang kan hman reng chuan mihringte hi kan hlawhchham fo dawn tih a ti lang chiang em em a ni. Babel insang satute kha an tawng kha hrang lo ngat seng chuan engtiang khawpin nge an ropui ang tih hi ngaihtuah tham tak a ni. An insak Babel insang chuan van a tawng tak tak ang tih kha van mite pawhin an hlau a nih kha. Hei hian tawng chi hrang hrang hman chu chak lohna a nih zia a ti lang chiang em em a, tawng thuhmun hman chu chakna, chakna a nih zia a lantir chiang hle bawk a ni. Ram dang hla taka mite chu kan sawi pha lo vang a, keini zo hnahthlak, chhul khat kual, chhinlung chhuak zawng zawng te tal hi chuan tawng thuhmun hi i hmang ang u. Chuti chuan, tunai hian kan hnam hi a ropui em em ang tiin ka vah velna hmun hrang hrangah ka sawi ve fo thin a ni. Burma rama Zofate dinhmun kan sawi rual hian kan hnamin hma kan sawn theihna tur te pawh kan sawi kai ta zel a. Mizoramah chauh ni lo, ram hrang hrangah pawh Mizote hi kan awm hlawm a, chungte chu Mizoram atanga kal chhuak deuh vek kan ni. Chu bakah thlang tla hmasa te leh tla hnuhnung deuh te kan ni leh mai a, Tute pawh hi sangawi kan zawnpui theih tur te vek an ni. Krismas bazar a mipui kan hmuh avang maiin kan thla ti muang ngawt lo ila, hnam dangte tam zia te hi hria in theihtawp i chhuang u, tam hi chakna a ni si a.